Chibai ule, vawiin hi June ni 24, 2022 zirtawp ni a ni a, tunah hian Khumtung khawdai Ngana bawk kawnpuiah kan awm a ni. Helai hi kawnpui an ti mai thin a, Ngana bawk an tih chu khilah khian tlang ah khian bawk a awm thin a, khua a awm thin a ni. In sawm khua lek a ni a, amaherawh chu khaw lar tak a ni. A chhan chu ha khua kha rum lian a khua a ni tlat mai a, chuvang chuan in sawm lek khua ni mah se Zoram a deng chhuak tlat mai a ni. Tichuan hei ka bulah hian rum lian a hriat rengna lungphun tah hian an lo tung a, hei hi a thlan lungphun ni lovin amah hriat rengna atana an siam a ni a. Helai ngana bawkkawn kawng sirah hian a ding thin a, chu chu tilai kawng lai velah ah khan a nih kan ring a, kawng an sial lai hian an ti bung palh hlauh mai a, tichuan kawng siamtute zinga mi chu chuanin a nachang hre takin helaiah hian SA an ti mai a, concrete in ti hianin a foundation te a siam sak a, a tun din sak ta a. A hlu khawp mai. Rumliana chu kan hre vek mai awm e. Rumliana hi fiamthu duh deuh mai, che maksak em em mai thin a ni a. Tichuan sipaiah a tang a, French ram te pawh a kal a ni. A French ram kal chanchin te pawh kha a lo inziak a ni a. Hei vawiinah hianin kan thian zahovin Zohabs kan ti mai a, Zoherpetologist kan ti a, pawl kan insiam ve thin a, rul lam buaipuitute kan ni deuh ber a. Tichuan helai hian hei ka thiante an awm a, rawn hawi chhuak ve deuh ula, awle helai sir berah hian hei Lars a awm a ni, ni hi rul lam chanchin hre tak mai kum tam tak rul buaipui tawh a ni. Tichuan a piah chiah hianin Samuela a awm a, ani hi kan thian zingah sipai tang thin a nia, tunah hi chuan a pension tawh voluntary in, tichuan rul lam buaipui nasa thin ve tho a ni. Aw tichuan RF a Ban lo phar zauh thin ta ula, RF a ani hi ITI tlangval a ni a, kan thiante zinga mi tho a ni a, tichuan Denzil a, aw tichuan Michael a, aw Michael a, tichuan kan thian dang te hi hetah Seling lam atangin an rawn kal a, tiang chuan Tlungvel lamah rawn kal zelin helai hmun Khumtung khua rawn kal pelin kan awmna lai hi rawn thlen ve an beisei khawp mai a, tichuan kan in phone reng a, mar chuan awmna la hla deuh hlek a, vawiinah hianin kan tih tum ber pakhat chu ah tilai ngana bawk tlang kan tih hnuai tilai ah hianin mi huan chhungah an balhla huanah mi huan chhung han ti ila an huan vau ah a nih ber chu rul ngan in bua chhep ah an hlau em em mai a, an feh tha ngam lo a. Min rawn phone a, khawngaih takin a senghawi dan min ngaihtuah sak teh u. Hlau hlawpin kan awm a, an ti a, a thla te lo zuk hla ula te kan inti a, marawh chu an hlau hle mai a, engpawh ni sela kan ti a, kan thian hoin kan han sawi khawm thin a, hun neih te hi harsa khawp mai a, vawiinah hian rulngan bu awp chu a tui awp lai pui chu mana hmun dangah hmun him zawkah Chhuah tumin helai hmun hi kan thleng a ni tih kha kan sawi duh a ni. Helai kawng sirah hianin Zozo thingpui dawr tih a awm a, hemi Zozo thingpui dawr nuam tak mai hi Rumliana tunu Pi Vanmawi te dawr a ni a, saw sawlai sawn Pi Vanmawi pawh a thu kak mai saw saw Rumliana tunu a ni, Pu Rumliana tunu kan han tawng tlat mai a ni. Pu Rumliana farnu fa Pu Luaia Rumliana tupa tihna a nih chu a farnu fa Pu Luaia, CV Luaia an ti a, chumi fanu chu a ni Pi Vanmawi hi. Chungte chu thil awm dan a ni a, helai kan han thleng a, ani pawh hianin a pu chanchin ah hian sawi tur a ngah viau in ka ring, amaherawh chu kha kha kan tih tum ber a ni hran lo a, helai hian kawng pengah hian Hmun pawimawh tak mai, Zofate tana chhinchhiah tlak tlak tak hmun pawimawh tak mai hei kan han tawng fu nawlh mai a, Rumliana hriat rengna lungphun kan han din chilh lawk a ni. Pu Ruatkima huan panin kan chhuk thla a, hei kawng hi laih thar a nih vangin ruah sur chuan kan buai dawn kan ti a, helai thleng hian motor chuan kan kal tak na a, sur palh hlauh se chu A kawng a chho ve deuh bawk sia, chuvang chuan i dah chho leh mai ang kan tia motor hi kan dah chho a, tichuan helai tang hian kein kan kal dawn a ni. Chuan hei Zohabs member te a then chuan lo la thleng lo kan tih tawh kha, chuan helai hian hei Pu Malawma ani hi chanchin engkim min rawn hrilh tu ni elo kha rawh. Aw tichuan Pu Malawma hi tilaiah Khumtungah LPS sub operator maw a ni a tichuan ka pu hi Pu Thangliana he huan nei tupa tho a ni. Pu RK huan hi balhla huan a ni a tichuan an riah chilh fo thin a kan sawi tak ang khan an huan hemi an thlam thlang lawk kha ngaw ni mai a a vauah khanin rulngan in bu chhepa awp tlat mai a. An hlau em em mai a, an feh tha ngam lo va ni. Kan thlang lawk khu Pu Ruatkima thlam chu a ni tawh mai a. Tichuan kan thleng thla ang a, khulaiah khuanin a lo la awm angem kan hre lo va. A awm leh awm loh finfiah tur pawh khan a hmunah khan an kal tha ngam ang tlat tawh lo va. Chuvang chuan a engpawh ni se lo zu kal lo zu kal lo phawt mai ula in lo ti chip al ange te kan ti a, an thleng thla tep tawh a ni. Heng lai vel hi Tuikum constituency a ni a, Engineer Lalrinawma mla zahawm tak chumi bial chu a ni a. Hei a mla fund atangin kut hnathawktute ani hian a ngaihsak khawp mai a, link road hi ti hian a laihsak a, tichuan hei helaiah hian Pu RK te thlam chu kan thleng ta a ni. Hei hi Pu RK te thlam a ni, a nuam et awt hle mai a hei, thlam nuam tak an nei a, tichuan balhla hmun zau deuh mai an nei a. An thlamah hian an riah chilh fo thin a, khawmaw chi bai le a khawnge changtu nu hi e awm maw e min lo nghak rei tawh em khawmaw e khai e tah hian in riah chilh thin a ni maw hawi chi bai u chi bai u nangni hi enga e aw a ni tak chu e kha tilai Eng nge a ni huan thenawm tho in ni maw? Balhla huan nei tho tawh aw. An ni hi heng lai vel hi balhla huan hi an uar khawp mai a, balhla an ching nasa a, Mizoram hi balhla in min chawm tha hle mai a ni. Heng lai velah hianin kan han kal vel hianin balhla huan hmuh tur a tam thin khawp mai. Hmangchang hriat te hi ngai thin a. Kan mic stick kha motor ah khan hnut chhiah palh hlauh mai a, han lak leh nan a hla si a, chuvang chuan hei remchang kan han dap a, eh snake hook snake hook a ni, snake hook kha mic stick atan kan hmang ta mai a ni. Awle tichuan ti laia ih inrul ngana hi heta tangin a a hla em? Hla lo ve, umm hetiang khulai lawkah khuan vau. Vau a luh thuk a ngai em? Ngai lo. Ngai lo maw? Umm ngai lo. Engtin nge i zuk hmuh dan? Umm ka rawt tuai khawrin a thlangah khan ka khawrah khan hawi chho leh kha a bu chungah khan lo awp ta vung a nih chu. Aw aw aw. Umm chu chu. Aw. Engtik hun lai nge a ni kha? A ni kha i la hre thei em? Ni kar hmasa zir tawp ni 70. Umm chhun chhun a nih chu. Thlalak min rawn thawn kha nangmah lak em mi? Aw chu i ratuai ka khawrh a phone ka keng lo a maw? Aw. Chuanin ka haw chho nal nal ta a kan nu phone hian thla ka zul a hrim hrim teng ka ti a. Chuan a thla te kha hlau chung chungin ka zul a nih chu. Tichuanin in feh tha ngam vak lo tih sawi thawm te kha a awm a. Umm nia kan hlau ang reng a khu a helai kil ah phei chuan a awmna kil zawn ah phei chuan balhla pawh hi kan ti fai ngam meuh lo a kan thenawm vel te pawh hi an hlau khawp mai. Aw leng pawh ni sela nakinah kan han lut thla ang a man kan tum dawn a a chhan chuan hlau tlat a helai rul nganin a bu awp run mai si a rul ngan han tih hrim hrim hi chuan Mizo te hianin eng nge ni thil tihbai awm takah kan ngai vek mai a. Tichuan an feh tha ngam lova, hna an thawk tha hlei thei lova, kah hlum daih khan duh a ni. Aa in rawn seng hawi theih dawn loh chuan kan kah hlum tir mai ang an ti a, Mar chu kha kha thil dik niin kan hre si lova, anmahni thlamuan nan te pawh a tangkai turah kan ngai a, hei ti lah hianin kan va kal ta vang vang a nia, a pan hi har lutuk lo bawk a tiin vawiinah hian thian hovin outing te pawh khat tawh lo mawle kan ti a. Tiang chuan helai hmun hi kan thleng a ni. Aw puarke te huan chhung vek a ni a hei heng lai te hi balhla an nei tha hle mai a balhla hi han en reng reng hian a hrisel tih hriat a ni an balhla hi a duah hluah hluah vek mai a an sawi dan chuan heng lai khum tung ram vel hi balhla hian a ngei em em mai a ni an ti a a khawi hmun mai pawh hi balhla a tha duh vek mai an ti a. Tunah hian vau lampang kan pan mek a rulngan hi eh heti hul hul a zuk zim chi pawh ni hran lo va. Kan man thei lo palh hlauh ang tih hlauhawm avangin a awmna hmun kha la deuh hlek atangin min kawh hmu ang a, tichuan umm camera man nen tin a man thiam bik 2 khat nen an zuk ve thlah dawn a ni. An man anga kan duh dan chuan aw sanctuary ah emaw khawilai ah emaw a himna tur hmunah kan chhuah dawn a ni. Tichuanin a tui te kan lang a khutah M_Z_U ah laboratory ah ahh zoology department ah an la pah tih keu dan kan dap leh ang a tiang chuan rul ngan tui hi an lo ti keu zing tawh ang reng a ah kan ti thang tawh a doctor H T a aw professor H T Lalramsanga leh a ho te eh kutah tiang khan khang kha chu kan dah ang an nin tha takin an lo ti keu leh mai dawn a ni. Chuan a keu a kha naute a kha ah keu hnuah sanctuary velah te an himna tur hmunah khan kan chhuah ve leh thung dawn a ni. Tihian hei kan piah lawk saw chu ih vau kha a ni tawh mai a, vah loh chuan mau hmun a ni a, rul ngan hianin hetiang awi tlan mau leh thing intro pawlhna lai ih awi tlan si hi Bu chheh nan a hmang thin a, chutiang hmun chu thlang thiam khawp mai a, a bu kha tuiin a chiah loh nan leh ruah rawn sur pawh a tui a inthli thlawr zung zung theihna tur khan hmun awi tlan hi thlang thin a, tichuan a bu a ngheh theihna turin mau bul tan chhan tur te a zawng thiam em em bawk a, mak tak mai chu kut ke nei miah si lo khan tikhan hnahthel kha tleng pahin tiang khan a hnawl khawm a, arbawm lian tawk tak tiat vel hian vum thur mai thin a, tiang chuan a chhep thin a ni. Bu hi chhep thiam em em mai a, mak deuh mai a ni. Pawh ni se, hei vau kan thleng thla awmna lai tak kha ti lai atang hian min kawh hmuh ang a, a hla lo ve an ti mai a. Thingtlang pain a hla lo an tih hi marawh chu a lo hla leh fu thin a, hla lo tak tak ang emaw chhuk thla ve phawt teh ang. Leh Pu RK an hma hruai a, Michael a a lut ang a, tichuanin midang pawh hi kan lut phei phawt ang a, mahse thlang lamah a dang zawng hi chuan chhuk thlang a, a tleng thla an lo chang dawn a ni. Chuan Lars a nia, RF a, Denzil a, chuan hei. Khawtual pa ho an awm ve nual bawk a, marawh chu kal dul dul chi nih vak lo vang khan keini ho pawh hi hmun khami a zuk man tum tak tak a kha chu ih Michael a chiah a bu lam panin a kal dawn keinin thla kan lo la ang chutiang vel chu a ni ta a ni umm hei mau a pik tha hle mai a. Kan veh thla deuh nghal them them a ni deuh ber mai a hei maw rul hianin beng ri hriatna an nei hran lo marawh chu hetia thil kan han tih chet vel sound vibration atang hianin an chheh vela thil thleng kha an hre ve thei tlat mai a chuvang chuan. Thil tih rik vak vak te, thil tih tliah rik rawk rawk te kha a rem lo a ni. Hei a bu kan thleng thla tep chu ni ta mai a, heta tang hian a thla kan la thei ta a ni. Tichuan thawm dim ngai tawh khawp mai a, amaherawh chu an chim buai vak lo va, he he rul ngan hi ih an en sek lo tih hriat theih a, henglai velah pawh hian sulhnu mihring sulhnu hmuh tur a awm mang mang lo a. A ngam viau turah kan ngai a ni. Hei kan hmuh ang hian heng lah hian thing leh mau a inṭo pawlh nuk a, aah kan sawi ang khan thing leh mau inṭo pawlhna lai hei hmun hi thlang thiam em em kan tih kha tikhuan tilai khuanin khu bu khu a chhep vum hnuk mai a ni. Ni engzat a rei nge ni helai hian a awp tawng aw tih kha hriatthiam har ang reng reng pawh ni se a bu khu kan hai hawng ang a. A tui te kan en ang a, chiang chuan amah Rulnganpui khu hman ngei kan tum dawn a ni. Mizo pa thenkhatin Rulnganpui hianin a bu a awp lai hian a bulah hian a pa in a veng thin e an ti a, hei hi chu Rulngan bu kan explore tawh kan bih chian tawh hian vawikhat mah kan la tawng lo a ni. A pa hi a bulah a chheh velah a awm ngai lo reng reng tih kha kan sawi duh a. Tin, hetia a bu a awpna chhan hi. Eh sap tawng tak chuan parental care an ti a, eh nu leh pa ten an fate an veng him ang khan tiang khanin a veng thin a ni. A bu hi a ei chhe thei eh nungcha chi hrang hrang an awm ve a, hemi a tui ei chhe thei hi thehlei lam chi te khatiang chi te tin thil dang thil dang khan a tihchhiat ve thei vang khan khami lakah khan a veng thin a. An sawi dan chuan ni sawmkaw chhung ti hian eh tui leh chaw ei mumal lovin a bu hi a awp thin a ni an ti a ni. Rei tak tak rul hian chaw hi ei loin an awm thei hrim hrim ta chu chu an chaw mamawhna kha kha an ti tlem ta thin a. Hei tunah hian Michael-a'n uluk takin a ve thla tham tham a, kan man thei em ang chu maw thlang lamah khuan kan thian ten. an rawn veh ve mek bawk a, khu lamah a tleng thlak chuan tiin thlang lamah khuan an lo chang ve mek bawk a ni. Michael-a hianin tawng sei thang reng tak mai fit ruk vel a hret a sei kan tawng neih sei ber a ni hei hi eh hemi hmang hian zuk man a tum dawn a ni a kan man thei angem thei lo angem tih chu. Kan la sawi thei lo le. Kan man loh hlauh chuan nakinah a rawn a rawn let leng a, a buhawmna hi hai darh vek mai la, a buhawmna hi a rawn chhui let leh hrim hrim ta a rawn zawng leh dawn a. Chuan tilai velah hian tap a tap ang a, an nin an lo hlau si a, tichuan kah hlum mai kha an duh dawn bawk si a. Chuvang chuan umm Michael-a'n a man e, man ta hlauh mai, kan man e kan man e, ah. Kan man e kan man e. Umm. Rungan hi tun hma khan kan lo ve nasa thin a, kan man hlei thei reng reng lo mai a, hun eng emaw chen kha kan man thei lo a ni. Marawh chu Sanghnih 18 chho velah khan kan man mawlh mawlh ta mai a mak deuh mai chu. E a lian thla khawp mai Rungan. Rungan nu lian tha ve tak a nih hi. Eh a nu hi a pa aiin an te thin a tlangpui thuin eh a tirah ah an vawi khat tuina ah hi chuanin ah 12 tui 12 vel bawr 14 te khatiang te khan tui tlangpui thin a. An upa tial tial a, an pumrua lian ve tial tial ang khan an tui hi a tam ve tial tial thin a. Hei hi Rungan pui lian ve tawk tak mai a ni a, chemfawng tia zet mai kha a ni ve hrim hrim mai. Aw chemfawng ai chuan a lian mah ang, lian ve tel tawl tak a ni. Hei hi. Chu a vawi hnih vawi thum a vawi li lai pawh tui tawh hial mai thei a ni chutiang vel chu a ni. Kawng se hei a ti lai hi an lo zuk tlawh sek lo a tlawh sek lo ula chuan kan man thei ang kan ti a tun lo awi khawp mai a puar ke te tumah hian an lo zuk khawih buai ngai lo va mahnia thla a lak bak kha chu an zuk tlawh tawh lo hrim hrim mai a chuvang chuan khawih buai ngai lo ni vang khan a ngam phian a hei ti hian. Aaa kan zuk man thei ta hlauh a ni eh helaiah hianin hei Michael-a Michael-a hi ka sawi fo thin a rul khawih thiam em em a ni a a man thiam a ni rul khawih thiam a nia eh a man thiam a a handle thiam a a ni hi a awm tawh hi chuan kan thla hi a muang thin a vawiinah pawh tel ngei se kan duh a eh dar sawm leh chanve velah khan exam a nei a a exam zo a. Nizan a tlaivar thak tawh leh nghal a, zan hnih ka tlaivar tawh tih lehkha zir mi nia nih hi inzir tui tawh chuanin ah sana hian a control tawh lo va, kan hawi chhuak a khua lo var der a te hi ti mai mai a chutianga a zirlai luh chilh tawh chuan tui chilh tawp mai chi hi a ni ve a, exam a bei a, chuti chung chuan hei kan zingah la rawn tel thei a kan lawm hle mai, awlsam tein a zuk man thei a, a rul ngan pui tan pawh hian a vanneih thlak a ni. Nichina kan sawi tak ang khan man lo ta ila chu kan haw san lo thei si lo ang a, a tui hi hawn vek mai la, a tui awmna lai kha la rawn zawng leng a, heng lai velah hian tap a tap kual dawn a, ni khan an hlau dawn si a, chuvang chuanin eh an kap mai emaw nia nga a dam rei dawn miah lo a ni, hei tunah erawh chuan kan kutah a awm ta a, tihian. Laboratory lamah MZU lamah kan la thlang a lab ah a bawm tha takah kan khung riang a a tui te hi tih keu kan tum dawn a sanctuary ah te kan kan chhuah thin a ni hau tak khawp mai tia kan hman hian buaipui zui leh hi hau tak thin a mi na min hriatpui tawh lem si loh hian kan buaipui nasa thin a ni engati nge maw rul te hi induat em em le an ti thin a amaherawhchu rul te hi. Khawvela awm tura Pathianin a siam te a nih tlat avangin ecosystem ah hian tangkaina an nei ve a ni tih kan sawi thin kha. Rulngan phei hi chuanin ecosystem ah hian tangkaina nasa tak a nei a ni. A chhan chu a chawpui ber hi rul vek a ni a. Tichuan heng rul tuha kan tih te rul hnawksak tak mai mi chuk hrat em em mai tin tur hlauhawm em em black crate kan tih khuavang rul te heng te hi Heng rulngan te hianin an pung hluai hluai tur kha an lo beng hniam ve thin a ni, an lo ei ral ve thin ta a. Rulngan te hi that rem vek tai lang chuan khang ho kha khan min chuk hlum nasa dawn a ni mai. Black Crate te mi chuk hrat ropui sia a buaithlak ang reng khawp mai a, zanah an tla chhuak thin a, zan lama chaw zawng chin ni Black Crate kan tih heng khuavang rul, rul dum tle zar mai. Mizoramah hian an tam em em mai a ni. Tin, an tam sawt em em bawk a, a chhan chu rulngan kan suat nasat vang a ni ta a ni. Rulngan kan suat nasat avang khan a ei raltu kha kan ti tlem tial tial a, kha vang khan heng khuavang rul kan tih te an tam sawt em em mai a ni. Tin, umm rul tuha chukna em em mai khang te kha an tam sawt em em mai a ni. A chhan chu rulngan kan thah rem vang a ni. Kan hmuh piang kha kan that zel mai si a. Kan ngaih a tha lo, kan awm a nuam lo va, chuan kan man theih loh pawn kan kap hlum tal thin khatiang kha ni vang khan. Tin kawng an lo kan a, kawng an han kan ten ken ve mai tur hi chil hram te kan han tum ta tlat thin a, chil hlum hian tam em em bawk a. Tichuanin ecosystem kha kan ti buai ta a, chungte ni vang chuan rulngan hi khawvelah Pathianin a dah te. Zingah rul ropui tak mai, rul chung nung tak mai an ni a, avang khan thah kher kha a tul lo va ni. An awm awm khan lo awm ve mai mai sela, ei raltu hian ngah ve em em a, rul te hian tangkawng te hianin rul ngan te pawh hian ei thin a, tin mangoose kan tia sarivai thun kan ti niin ka hria a, tin mu van lai te mu te pawh an ei thin a, ei raltu hian ngah ve a ni. Tichuan an rawn piang ta hian an tui hi. Hei tuna mi phei chu lian tha ang reng khawp mai a, a tui hi ka rin dan chuan 20 chuang zet chu ni ngei ngei ka ring a. 20 chuang a tui ah khan rawn keu vek mah se eh dam khaw chhuak puitlin thleng a dam khaw chhuak kha chu an tlem em em mai ni. 20 vel keu ta sela khami zingah khan pahnih vel bak hi an eh dam khaw chhuak lo va ni an ti a ni. Ei raltu an ngah ve a ni. Tikhan a pui hian a chawm zui tawh si lo va. Tihian a tui hi a bu hi a awp a, tikhan ni sawmkua vel a han awp khan a chhunga a note rawn piang tur in a tui heng khatia an rawn tawn pawp tur han tal che velah khan a note hi a rawn chhuak tawh dawn a ni tih kha a hria. Chuan rei tak chaw ei tawh lo, inhrek ril ṭam lutuk a nih vang khan rul kha a chaw nih vang khan a note kha a tan chaw it awm tak a nih dawn avangin a insaseng ta daih mai ṭhin ni. Pathian thil siam dan, Pathian thil thil rel dan hi mak em em a ni. Chung aṭang te chuan Pathian themthiam zia a lo lang a ni. A bu bul vel hi tihian a hai fai hun mai thin a, zau tak hi a hai fai thin a ni. Heng lai hi a ngaw hi a bit em em mai a, chha tin mau hnah tla a tam a, a bu cheh hi a awlsam phian mai thei a, zau lutuk lo atang pawh khan a duh khawp hi a ngah te pawh a ni mai thei a, hei heng lai hi chu fai khawp mai a, a fai chin ah hi chuti takin a zau hran lo va ni. Awle Lars engzat vel nge a ni a englo enge a ni a location vel leh engemaw khatah khan han sawi tur a awm em? Meter 187 vel nia maw? A san zawng hi maw? Aw a san zawng sea level train tuipui zawl atanga tih ang khan a nih chu. Chuan heng vel hi kan la ang a. Hei a bu chhe dana hi kan hmuh ang hian a chung hi a khuh mam tha em em mai a ni. Heng lai hi ti hian hei a mam tha a chhan pakhat chu hetia a mam thun na chhan hi a chungah hian a bawh thin vang a ni ta a ni. A chungah hian a bawk thin a. A veng tlat mai thin a, inkual ram mai thin atah hian tikhanin a lo rei deuh deuh va, tihian hei hi a tla bek tial tial ang a, Tichuan an keu dawnah phei hi chuan a pawng thura hi awm tawh mang lo a, a tla hniam ahh a tla bek viau tawh thin a ni. Ahh chung chu thil awm dan a ni a, kan sawi tak ang khan ni sawmkaw chhung vel a bu chungah hian a bawk thin a, a chhuak zeuh zeuh a eng emaw tui va in zawk emaw eng emaw thil a hlauh zawng thawm a hriatin emaw a kalsawn zawk a nih loh chuan a chhuahsan meuh lo a ni a bu hi. Aw Samuela leh Lars-a'n hei a bu hi an phawk dawn a ni a, a temperature duh zawng ang chiah hi ang chiah han ti ila ang thei ber kha kan duh thin avangin heng a bu a chhehna hi kan hawn thla vek dawn a ni. Hian a egg chamber kha kan en chiang ang. Mak deuh mai chu Rulngan Rulnganpui hianin a bu hi a chheh thiam dan zia chu hei helai hi a egg chamber bik a ni heti lai bial bik a hi hei hi lak hlawk theiin a siam thiam a ni a bu hi aw ti hian hei kan la ta hlawk mai hei hi a egg chamber a ni ta a chhungah hianin a tui hi ah nalh tak hian ti hian a fun hlawm thiam a ni tichuan a hnuai lampang hian en ve leh thung ila. Hei Samuel hian a hai mek a, helai hi ti hian a khuar duk hian a siam thiam ta a, kut ke nei miah si lo khan a taksa khan ti khan tleng chung khan heng zawng zawng hi a siam thiam a ni. Tichuan hemi a egg chamber a hi a han peih fel vek ah khan a egg a tui a tui hi a han fun fel vek hnuah khan a chungah hianin a tihhulna tura kha a inchung kha a chih leh ta a i ti mai ang. Khami han chih dana pawh kha pawng tawng tih mai mai kha a ni lo va, tui, ruahtui rawn tlak pawh a hul thei tur khan ih khang mau hnah, hnah te reng reng kha a khup zawngin a dah thlip thlep zel mai a, chuti chu chu thil awm dan eng pawh ni se le, a tui hi eh fanghmir hian an luh chilh duh ve khawp mai a hei, tunah pawh hian fanghmir, fanghmir a awm nuai nuai a. A tui hi an ti chhe ve thin a ni fanghmir hian an bawm a an ei chhiat sak ve thin chung chu thil awm dan a ni a a tui khu a thahnem khawp mai a kan chhiar chhin dawn a ni engzah nge a ni rin le. 20 dawr chu nih ka ring. Na. 18. 14 hruai an 14 kei chuan 22 ka ring e. Aw engzah nge nang i rin le. An ring sap sap a. An rin loh deuh 19 kha ka rawn ring. 19 maw? Umm. I i hai hawng tawh em kha a bu hi? La hawng chiah lo hawng chu. A ten ching khan hai hawng rawh kan tih khan i hreh deuh mi a? Ka awmna kha rem lo em alawm. Awle awle den zila. RF ah hian han ring ve teh se. A tui a kha a nge ni a len zawng i hmu vek a. I ring thiam in ka ring. Ka tui eng zang e awm i rin le. 20 ka ring a, khu ka ring dik in ka hria. Ka chhiar lai lo en a. 20 aw eng zah maw? 20. E 20 maw? Awle awle. Ka chhiar lai lo en ru char char lo. A vawi eng zat tuina vel nge nia i rin le? Ka hrelo vawi thumna vel chu nia a. Vawi vawi thumna vel a ni Larson a ring a ni kei pawn ka ring khawp mai. An sawi tak ang khan a tirah hi chuanin 14 vel 12 te 14 te khatiang khan tui thin. Rulngan tui hi hei a sawl a khawmaw pakhat kha mi lo pe lawk teh hei a sawl a ti hian. A puiin a a tui a dah dan zawng thlap thlap in kan rem leh dawn a ni a egg chamber ah khuan heti hian a sawl a artui nen chuan inang lo deuh tichuan heti han hmeh pawh hian hei eh a tui heng hi a dup deuh dul mai a chutiang chu a ni eh an hmui hi eh a bil tut a sava te anga hmui zum an neih ve loh avangin ih an heng rawn chuk pawp tur khanin eh an hmui a bil deuh avang khan Pathianin a siam thiam a niang a tui heng pawh hi khauh lovin tikhan a siam sak a ni tihian nakinah ni sawmkua vel a han nih khan a tui heng hi aman eh a rawn tawn pawp ang a tiang chuan. A rawn vak chhuak anga tikhan aaa anmahni kha chaw an inzawn tawp tawh mai a ni. Hei hi kumin chhunga Rungan bu kan kal hmasak ber a nia, a pui kan man thei bawk a lawmawm khawp mai. Umm kut beng ang u. Awle awle Puar ke a ania PB zete hi a ni PB exam i tichuan anni hian tilai hian huan an nei a. Hei an vau lawk a nia. Heng lai hi nangmahni ram tho a ni em? Aw. Aw ni tho e. A ni tho maw? Aw. Aw aw aw. Hei an nei tha khawp mai a, huan hi ram a chang tha khawp mai a, heng lai te pawh hi lei a tha ngawt in ka ring nakinah an la zauh zel duh mai thei a, engpawh ni se hei an lo i ti mai la an huan balhla hmun atang khan a hla lo a ni ti lai hi. Helaiah kan han man sak hlauh mai a, kan lawm khawp mai a, anni pawn lawm ngei ka ring eng emaw han sawi duh an nei a ni. An pa hian han sawi hmasa se tha nga puar khe hian. Helai run ngal kan vau a awm hi kan hlau khawp a, chuanin Uma lawma LPS operator hnenah kan sawi a, min phone sak a hei car hmasa zir tawp ni 70 maw khami ka hmuh kha ania min phone sak a ti hian min rawn ban sak a kan lawm khawp mai a kan hlau bawk si a. Feh te a ti nuam lo a, vau luh te a ti nuam lo bawk si a, min man min man sak hi kan lawm tak zet a ni. Tun hmain heng lai velah hian rul ngan in hmu tawh ngai em? Helaiah tak hi chuan ka la hmu lo a, khitah in rawn kal ta, in rawn kalna kawngpui ah kha chuan an hmu zeuh zeuh thin. Awle, PBZ hian eng emaw A sawi ve duh a neiin ka hria. Umm, ni e hei ih kan huan ram chhunga rul ngan ih ar ke an a hmuh atang khan a nuam kan ti lo a, ih enge ih In awm a nuam lo a ni maw? Aw kan awm a nuam lo va, mahse ih mi rawn man sak a, hei Pu Vana leh a hote kan ti mai a. Ih mi rawn man sak hi kan lawm lutuk a inchungah keini chhungkua hian ih thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Ani hi Khumtungpa a ni a, Pu Lalhmunliana a ni. Pu Hmuna hi balhla huan nei ve tho a ni a, helaiah Pu RK huanah Rulngan a pui a bu awp lai kan man dawn tih thawm a hriatin a rawn phek thla ve vat a. Rulngan hi a tangkai riau a hriat ve na ka nia, a practical tak phei chuan ka hre chiang chiah lo nain Rulngai kan huana awm thin lai khanin amah pawh hi kan hmu zauh zauh a rul dang eng eng emaw hei rul tuha leh mi chuk awm chi hi an awm ngai vak lo a hei kum hnih an rem duak thin a ni maw aw an rem duak zel kum hnih ah hmuh pawh hi kan hmu ngai lo tluk a ni kum hnih khat vel an awm lo a rul tuha hi hmuh tur a awm a awm ta mai a rul ngan awm loh vang kha niin ka hria hei vawiinah pawh. An rawn man dawn ni awm tak a ni, Pu Vana ten an rawn an rawn kal chho dawn a rawn tlan mek ni awm a ni an tih khan a va ui awm ve maw le, huan velah rul a rul min chuk chi awm hi a rawn pun phah awm em tih ka a va hlauhawm ve maw le ka lo ti a, rul tuha chu ka heng lai velah hianin a tam ang reng duh chiah mi chuk mai inkhawih chilh mai chi te hi a nia, rul ngan hi chu. Mi hi khawi a tum vak lo an mahni tit vang nge ni chuvangin ka lo ui khawp mai a rul tuha vel hi tam phah ka hlau a rul ngan he han la bo daih tur chu ka ui khawp mai. Le ni e hei a ui na chang hria hi kan tawng khat khawp mai a pu hmuna hian rul ngan hlutna a hre pha tlat tikhan a experience atangin rul ngan an hmuh zeuh zeuh thin lai chuan Rul tuha te, mi chuk thin rul te, tin rul tu ah mi chuk lem lo thleng khan rul ngan kha chuan a thliar vak lo, rul hrim hrim kha a chaw ni vang khan a lo ei ral ve zel thin a, rul dang rawn pung hluai hluai tur lo control tu tha tak a ni tih kan sawi thin a ni. Kha kha a takin a ni hian a hmu pha tlat mai a ni. Tichuan rul ngan an hmu ta lo vang vang a, an hmuh tak loh hnuah chuan rul tuha te lo tam leh ta a ni, an ti a ni. Rul tuha hi. Kut hnathawktute tan hian a hnawk em em mai a, an lo an thlawh hma an huan te an han sam fai a, Rultuha hi chu tlengsawn ve vak mang lova awmna ngai hian a awm mai a, mahse mi chuk a hrat em em mai a, mi hi a chuk hi a rang em em thung a ni, a han strike a chu hi chu rang tak a ni, S ang deuh hian taksa an ti kawm a, mar zawt hi chu rang lutuk mai kha a ni ve thung a. Chukna em em bawk si. Khatiang khan khawih chilh a, aah tikhanin an inhliam fo mai a. Rul ho hian awmphung mak tak mai an nei a, thlasik lai hianin an tawm bo daih mai a, an mu bo a ni ber mai awm e. Thingkua te, tin leikua te, pukah te khatiangah khan an mu bo daih zel a ni. Chu chu a sap tawng chuan an hibernate an ti mai a. Tichuan khatiang an mu bo kha Ehh an rawn chhuah vah kha a hun leh tan chho tawh a, rul an rawn inlar tam leh tan tawh dawn a, intipalh pawh case kha tam leh tawh dawn a ni. Keini pawn case dawn kan nei nual chulaiah chuan a chuk a chulai hmunah chuan rul nganin bu a chhep bu a nei a awp tih kha an rawn report leh tluar tluar tan tawh a chuvang chuan fimkhur zual a hun lai tak a ni fimkhur a ngai a ni heng hun lai hian rul chuk case a tam thin a chuvang chuanin keini pawn chumi den chhen chuan awareness ni pah fawmin heng program te kan han buatsaih a ni a tin kan sawi tak ang khan. Min an hlau a, kah hlum mai te an duh thin, senghawi an tum thin a, kha vang khan an mahni thlamuanna henglai a awmna chhe vel te thlamuan nan pawh khan tha hrim hrim a, tihian hman lo chung chungin thian zahovin vawiinah pawh kan han feh chhuak leh a ni. Ani hi Puma Lawma a ni a, LPS LCO a ni, Local Cable Operator an ti a, tun hma chuan Sub Operator kan tih thin kha LCO an lo ti tawh a, tichuan Khumtung Phulmawi Bak Tawng hi a bial a ni a, hun rei tak cable operator a ni tawh a ni. Chuan ani hian he tilaia rul ngan chungchang hi min rawn hrilh a, a thlalak te min rawn thawn a, rawn kal hram teuh a an hlau si a tia min rawn au lawm lawm a, tichuan ani zarah hian helai kan thleng a ni. Kan hmuh leh kan hriat tak ang khan rul ngan kha Pu Vana leh a team te ka ti mai ang. Hovin kan han man ta a ni a, he kan manna turah hian Pu Ruatkima Khumtung pa in an ra an nupa in ram an riak a, an ram riahna atangin min rawn phone a. Tah chuan Uma lawm hei kan vauah rul ngan bu ka hmu a, engtin nge kan hlau si a Pu Vana number i nei em min lo phone sak teh a rawn ti a. Tichuan Pu Vana chu ka zuk hrilh vat a. Tichuan Pu Vana nen chuan kan indawr chho a, aah mi pahnih khat mai thil tih chi a nih loh zia te min rawn hrilh a. Silchar lam tui lian avangin petrol te harsa em em a, nimahsela helaia kan mamawhna a sang si a, ka zuk hrilh leh a. Tichuan an nin a thiante ho te nena insawm khawmin anmahni lirthei te hmangin tiang Khumtung khua an rawn thleng ta a. Tichuan vawiin nichina kan en tak ang khan, Tuang tak maiin rul ngan chu man a lo ni ta a. Hemi chungchang thuah hian a zuk hrilh hretu ka nihna ang pawhin leh helaia huan neitu Pu RK te nupa aiawh pawhin lawmthu an zavaia chungah hian kan sawi duh a ni a. Tichuan, tun hunah tunah hian chuan an zarah Pu RK te nupa pawn vau te ngam pa takin an lut thei tawh dawn a, an huan ram an riahna ah pawh rilru dam takin anmahni zarah hian ram an riak thei tawh dawn a ni tih kha kan sawi ve leh duh a ni. Pu RK a namthlak ah hian interview te pawh han nei chhunzawm ila tha awm e, hei an thlam hi nuam khawp mai a, fel et awt khawp mai a, hmun hi a rem tha a, hmun zawl nuam tak mai a thlam a nei a ni. Tichuan anni ho hi kan thiante hnung lama an la rawn thleng dawn a kan tih kha nia Professor HT Lalremsanga leh eng nge ni a naute ho an ni a helaiah hian Malawma a awm a tichuan ni hi Professor HT Lalremsanga kan hotupa ber a ni tichuan Hruaitea nia Tlanpuia hei Tlanpuia hi tunlai chu eh selling ah a tal tam deuh hlek a vawiinah hianin ah kan chhuak vak khat bawk sia inhmuhkhawm a chak awm e kan ti a an han lam tang tang an ni ho hian tichuan hetah tlungvel lampangah rawn lutin rawn phei zelin helai hmun hian rawn thleng a ni a an tlai deuh hlek a an rawn thlen hma hretin kan lo man hman a mar chu a bu kha han hai hawng sela tichuan a hmuh ang te han sawi pah sela professor Professor HT Lalremsanga hianin a ngaihnawm dawnin ka hria marawh chu a hmun te awih deuh hlek bawk si nen an rawn thleng thla ta lo va. Pawh ni sela hei vawiinah hian hetianga kan tih chhan chu awareness a ni a, rul chuk kan pumpelh theih nan engtia awm tur nge tih te, tin rulin min lo chuk ta se engtia tih tur nge, enge tih tur enge tih loh tur tih te, tin a hmuam hma engtia enkawl tur nge tih te, damdawi hi eng ang nge ni hman tur, Mizo in damdawi, rul chuk damdawi sawi kan ngah khawp mai a, changel tui sawr a then chuanin eh enge ni khaini bar tir tur te an ti a, tuibur in tir tur te an ti a, aw zu in tir tur te an ti bawk a then chuan, tin vakep te pawh an sawi a. A thil chi hrang hrang kha sawi an ngah a ni, tengteremu bel tur tih te, tin ar mawng a hip tir tur tih te, a tam em em mai a ni. Mizo khan damdawi ni anga kan sawi a kha maw? Khang te kha a tangkai chi em, hman tur a ni em, engtin nge ni rul hian min chuk ta se awm tur tih te khang kha a ni. hian min hrilh thei tura kan ngai a, hetiang mithiam kan thian zingah kan nei hi kan chhuang em em a, Mizo te hian helamah hian awareness nasa tak kan neih phah a, an ni ang a zir bing mite nen kan han feh chhuak thin hi thil hlawk thlak tak a chang thin a ni. A rul chuk hi ni e, vanduai viau a nih loh chuan pumpelh theih lutuk chu ni ve a, vanduai tawp khawk te chu awm thei a, amaherawh chu rul chuk hi kan hriat angin hei khawvel khawvel hmun dangah te pawh nia Mizoramah te pawh kut hnathawktu leh ram lama hnathawktu mi pawimawh tak tak hetiang kan lo neitu te leh hetiang huan thlai enkawltu te leh hei ram hnathawk dang thingkit mi te ah thil sam fai chi ang te kawng lai chi ang te khatiang ho tan hianin a hlawm leh zual bik ta a ni. Chuan khawpui chhunga mi leh khatiang hulum ah laili tan hi chuanin a vei awm em em hran lo a, khawpui chhungah te chuanin khatiangin rul an tam ve lo a, a siper te anih loh chuan chuanin a pawimawh hmasa ber chu hei tunah te pawh thlam ah kan awm ta, thlam leh chheh vel te tih fai that mizo eih enge mihring ina kan thil eina nawi leh khatiang ning nawi vel te kha peih fimkhur ila khatiang kan peih fimkhur loh chuan sazu ko a. Sazuin rat snake ho rul hlai te, khatiang hlai var chi hrang hrang khatiang ho te kha ko khawm ve leh a chawngkawr te. Tikhan khang ho khanin rul ngan kha an ko khawm ve leh a, tikhan tur nei chi ho, rul dang ei chi ho, crate kan tih ang chi ho, khua vang rul kan tih te, chawnglei kan tih te, chawngkawr khatiang thleng khan a ko khawm thei ta a ni. Chuan zan chhuah vahnaah pawh hian hetiang ang. Ram palei leng ang te leh hei hmun thenkhatah phei chuan khaw chhungah te pawh a ni ta khaw siper hetianga veng dai fem angah te chuanin zanah te hian tun ang hun fur an tlak ah boruak an lum chhoh leh fur an nih chhoh hianin black crate kan tih ang chi ho te an rawn chhuak nasa leh zual ta chaw zawng khanin ah tun hnai pawh report a awm nual a. Khatiang ho kha ih fimkhur a ngai a zanah te kan chhuah khanin pheikhawk pum te emaw bun hram kekawr tluan te emaw chuan torch light nen chuan chu bakah kan enge kan kawng tum leh a chheh vel te hnim khatiang thlawh bawk te khatiang chi ho te kha tifai tha bawk ila rul tawm duhna ang tur chi kha eh nei lo hram hram ila khang ho kha ti enge ih tifai hram hram ila chuan. Tuna kan hman theih dinhmunah chuan a hma te pawh khan kan lo sawi tawh a, DRDO project hemi Ministry of Defence hnuaiah trial kan nei mek a, ih rul hlawh hnawh bo theihna tur ang bawl hlo kha hei hi test eng nge experiment la kal mek a nia. Tun angah chuan hei kan hmuh phak angah chuan phenyl ang te pawh hi a tha thawkhat ve viau a tiang a rim hnawh eng nge a rim a nata khatiang in leh a chheh vel kawr velah te drain khatiang vela leihnam te khanin khang te khanin enge a hnawt kiang ve thei thin ta a ni aw leh sawhthing te pawh hi an fak viau a hetianga enge a rim han tih nam a han den sawm maw khatianga han tih tih darh vel ang te khan a chheh vel a thlam leh chheh vel leh in leh khatiang chiah te pawh khan. Tichuanin rul chuk kha Engtia buaipui tur nge? Ramhnuaia an hnathawhnaah rulin mi a lo chuk ta hlauh mai a, khangah khan engtia hma lak tur nge? Hmun thenkhat phei chu ke thui tak tak kal ngai te pawh a lo ni a maw? Rul tur nei hlauhawm tak maiin lo chuk ta se engtin nge ni hma an lak ang? Aw khami ka chhan hma lawk khan thil pakhat ka sawi leh lawk duh chu hei rama rama riak thin ang chi ho te tan pawh hianin zan kan mutna te hian thosi len hi Awng phah fel fai taka beng luh that maw rul rawn luh theih lo tur ang chi khan a chhan chu zana rawn lut ta tikhan mutbu ah te rizai chhuan te rawn lut ve a han delh palh a maw khatia tih palh khanin min chuk ta mai thin a ni hetiang case hi a tam ber ang a ni zana mi mu lai a chuk ang hi chu chuanin rul in nia hei zawhna a tam thei khawp mai a. Khawiah pawh hian an lo zawh deuh ber a ni ta, hmun hla deuh lo ni ta se tih kha ta se tih chu ni ta ni mah se hengah pawh hianin ka sawi fo tawh ang khan India rama kan ram chhunga rul tur nei chak ho hianin vawi leh khatah nunna hi an la mai thei bik lo ni, chutiang khawpa tur tur chak chu an awm lo a ni. Enkawl dan dik chuan chhan theih ang anga ngaih deuh vek a ni, a chhan chu. Mi a chuk reh reh in ah rul in rul ah viper a maw khatiang rul tuha chi maw ah rul ngan ang chi te chawngkawr ang chi crate ang chi te pawh lo ni ta se ah kan sawi fo tawh angin an tur kha hmun hnih ah then a ni ta neurotoxin chung ho chu elapids kha mi rul ngan leh chawngkawr te crate ho kha a ni ta chuan hematoxin thisen a thawk chi khatiang ho kha viper rul tuha leh rul muk te a ni leh ta a ni chuan khatiang in a chuk a nih reh reh chuan ramhnuaiah khanin. A chukna bawr kha a bawr laia kha kut emaw ke bawr emaw pawh lo in ta se che lo thei ang ber tura siam tur a ni ta a ni. Tawn khalh tih te, zei khalh tih te, sil te kha tih chi miah lo a ni ta a ni. A chhan chu sil te pawh hi a awm ang viau a a ngaih theih laiin marawh chu kan sil khan kan nuai lo thei lo a, helai kan vun a helai lymphatic system a rul tur cham bang kan nuai darh a circulatory system ah te khanin a lut zawk ta thin ta a ni kha khan a lo ti chak zawk ta a ni rul tur hnathawh kha. Chuanin khatiang a nih reng reng kha chuanin ih bandage emaw awm loh pawn pawnchhia emaw ah khatiang pawh kan keng lo nih pawn kawr te emaw kha pawh thler mai tur a nia tuam a chuan them ang deuh a dawh a thing eng nge khatianga support tu khalai bawr ti che lo thei tu tur ang kha tawn hnan tur kha a ni ta a ni thawl deuh hlek in tight deuh a tawn kha tih loh tur a nia khalai bawr che lo theng ber tur kha a chhan chu tih hriat tih chet nasat chuanin khalai bawr kha thisen kal a chak ang a hetah lung a lut a lung atangin kan sahuat hmun dangah khan a try darh dawn ta a ni chuvang chuanin an ke ah te emaw chuk a nih phei chuanin mihring ang nge thiante an ngah phei chuanin thiante an lo ang nge thahnem pangai chuanin puak haw maw zawn emaw hial te kha duhthusam a ni khami hun chhung entirna hundred minutes te an ti thin ta minute za chhung vel anga khatianga kan tih hman a zawi muanga a hnai thei ang ber damdawiin emaw PHC maw kan panpui theih kha duhthusam chu a ni ta a ni chuanin a awmzia chuanin damdawi leh khatiang bawlhlo khatiang enkawlna awm mumal lo mahse rul tur hnathawh dan tura kha eng emaw chen chu kan ti khawmuang thei dawn tihna a ni. Crate mihring eng nge Mizoramah chuan chukhlum mihring chukhlum tu tam ber pawh hi a chuk atanga entir nan zan tirah te chuk te zingah chauh te emaw te an boral a ni. A then chu zu te an lo in avang te leh thil dang dang tu lo an lo tih vang khan tlemin a tur hnathawh khan ti chak thin ta a ni. Chuan tunah hian polyvalent kan neih hi antivenom a hi heng ho crate chuk te chawngkawrah te leh rul nganah te hi chuan Engmaw chen hi chu la effective ve a, amaherawh chu crate ro ro pawh species thenkhat kan eng nge Mizoram ah common lo ang chi ah te hi chuanin ih entir nan clinical trial an ti ta eh sazu ang ah te an lo test na ah te chuan then te chu lo nge lo kha tur tih that that a thah theih loh tur nei chi rul te pawh khan lo awm ve tho ta hemi clinical trial hi ah a pawimawh hmasa khawp mai a chuanin hemi rul ngan tur. Atanga siam a nih ve lo vangin polyvalent pawh hi ih hemi kan develop chhoh pawh hi a pawimawh em em a tunah hian ka sawi tawh ang khan ICMR hnuaiah hian proposal khan submit a kan hmuh chhoh theih chuanin kan nei thuai thei tur a ka ngai a chuanin tunah hian Thai Red Cross khianin an siam a hemi rul ngan tur bik taka hi chu a thahna antivenom a hi kha kha a tha em em a. Tunah hi chuanin a rin tlak an tia, hei hi kan ramah hian a awm ve nge ve lo chu ka hre lo a, kan siam lawk loh phei chuanin intihpalh thil thu ah import thuai te chu a tha in ka hria a ni. Tichuan hemotoxin hemi rul tuha maw rul muk khatiang chukah khanin antivenom hi siam chhuah a awm ve reng reng em? Chu chu Mizoram a rawn thleng em? Hei hi a la awm lo a. Hetiang viper ah chuanin Russell viper leh saw scale viper atang chiah siam a la nia. Chuan hetiang rul tuha green pit viper ho te leh chi hrang hrang zawng ral te rul muk ang chi ho North East India hmarchhak bawr ami vel angah hi chuanin kha siam a la awm lo hrim hrim ta a ni heng rul atang hian. Chuan hmahni deuh hian paper kan publish a tuk zikawnah ah khatah khanin kan experiment a kan hmuh dan chuan rul tuha tur te khatiang ho chi hrang hrang kha Tuna kan polyvalent antivenom neih nen hian cross reactivity kan neih tir ta a ni. Chuan khati khan chromatography te HPLC te hmanga kan tih naah khanin kan rul tuha tur hi kan polyvalent neih hianin a lo neutralize aw zawng lo mai a. Chuvang chuanin rul tuha chuk ang te rul muk chuk ang chi ah hian antivenom hi ih tangkaina a nei lo a ni. A hlauhawm zawk mah a ni allergy te a siam a chuanin eng nge taksa pum vual te khatiang ang chi. Thaw hah tih te ICU thleng a luh ngaih na khawp ang chi te kha bakah eng nge nunna hial te pawh la thei a ni tih sual palh kha chuan a haw chi tan leh phei kha chuanin chuvang chuanin rul tu hal te rul muk tur ang chi te hi chu tlemin hnuk a hlat deuh a Mizorama nunna chan nia kan hriat tawh ho khan an chhui chian hianin leh kan thiante medical doctor tena treatment an pek dan atang an en hianin a hmain eng nge treatment bawlhlo tual chher ang chi khanin lo enkawl vak a then khainin barh te Soda lo in chiu te, chi hrang hrang khanin tuibur in tir te aw khatiang te, zu in tir te kha ang ho khanin khatiang ang chi khan lo ni deuh zel nuna lo chan tawh ho kha a van duai thlak em em a. Amaherawhchu chu elo khatiang kan rul tuha ang hnaih deuh kan rul tuha hi Trimeresurus erythrurus a in ta chuan Trimeresurus albolabris hi khawchhak lamah hian a awm ve leh ta. Chumi hmanga antivenom an siam erawh chuanin. Rul tuha chuk erawh kha chu a tihlum ve leh thei ta a ni. A chhan chu chi in hnai a ni ta a ni. Chuvang chuanin poly antivenom siam dawn chuan duhthusam chuanin a kan hmanna tur leh a rul leh khami a hnathawh dan tura kha a inkung kaih dan eng species nge a inhnai vai em tih kha kan hriat hmasak phawt kha pawimawh a nih chu. Rul tuha leh khang rul muk te kha an antivenom a kha Mizoramah hianin in project a kha kalpui thei ta ula ni chin a i sawi a kha maw? Ih a siam chhuah ve thei ngem? Siam chhuah thei tura kan ngaih chu nia chu India rama hetiang antivenom siam chhuak tu lian ber a ngaih Pune mi Premium Serum a mi khumi company khu khuanin a inhawng em em a anni ho nena joint project tur a ni ta chuan hetah Guwahati lama IASST khawtiang ho te leh mi dang dang Araniak kan tih te khumi Assam a mite nen khuan ka inthurual dawn a, hmarchhak pum chhunga rul tur nei ho ang tur sample hmang khan siam kan tum dawn a ni. Chuan Director kha ka sawi tawh in vawi hnih ngawt a rawn zin a tun hnai a, ani phei kha chuan kan meeting na sawi dan chuan a sample kan neih phawt chuan rul tuha pawh hi kum khat chhungin Ih antivenom chu kan siam hman vek ang a ti. A lawmawm dawn hle mai, rul tuha chu case hi an tam em em mai thin a kum tin hian sawisên pawh ni lova, a bik takin lo neitu kut hnathawktu ten an tuar nasa thin a ni. Chuvang chuan Pu HTA ten An project hi tan thei thuai thuai sela a rul tu ha chuk atana damdawi ami an ti ve nawm ngei mai kha keimahni ram chhung rul atang ngei khan han siam chhuak thei ta se chu a tha ngawt ang a eh kan tangkaipui hle dawn a ni. Mizo zingah hian rul chuk haw lo nia insawi hi an awm ve nual mai a, hemi chungchangah hian enge ngaihdan i neih le? Hei hi nia kan sawi fiah ngun tawh a, tuna Snake bite awareness campaign ah pawh hian zawhna lian tak pakhat a ni thin a, ehh Mizo chuanin tun hma atang kan hmuh dan chuan rul hrim hrim hi tur nei tur hlawm tak nei ah kan ngai vek a, te pawh lian pawh khatiang khan enge kan hrut rual vek mai a, kan hmuh kha chuan tihhlum vek kan tum a, chuvang chuanin a tur nei vek ang ah kan ngaih vang thin kha lo nia, tah khanin rul tur nei lo hi mi seh hrat leh chuk hrat ber ber hi ni zawk a, khang ho khanin min han chuk an seh khanin enge tur Khaw lo angah khan ka inngai ta thin ta a ni. Hei rul hlai te phei chu mi chuk a hrat em em a, a seh te hi a thi saw a thi zawih zawih thei ta khatiang khan. Mizorama rul kan sawi fo tawh angin tu rul ah hianin species 67 kan identify tawh a, chung zinga 13 chauh chu tur nei a ni ta a ni. Chutah pawh tur nei zingah chuan Ih aw tur hlawm zual nei kha chu tlem teh chawn la ni zui a mihring chuk thin kha chu a bakah then ho coral snake ang te chu te reuh te te mihring pawh chuk thei lo tur amaherawh chu an tur erawh kha chu tha tih kha hriat a ni mai ta chuvang chuanin rul tur leh rul chuk huat loh kha a awm thei lo a a bakah dry bites te pawh la awm ve thei ta chawngkawr hianin kei pawh vawi hnih ngawt chu thi zawih zawih min chuk tawh a amaherawh chu tur a lo thun lo hlauh a ni ang a. Ih engtin mah enkawl ngaiin ka awm lo ta. An tur thun miah lo a khatia chuk khan nei ve thin ta a ni. Kan sawi fo tawh angin rul hianin an tur hi an ui ve em em a, an chawzawnna atana khuanu ruat sak a nia. An prey hemi experiment ah pawh hianin an prey anmahni chaw ho a an chuk leh anmahni inven nana an lo chuk ah hian an tur hi an thun tlem zawk daih a ni. An ei tur an chuk hlumna erawh chuanin an ren hran lo. An chawhmuhna kha leh an dam khawchhuahna kha a ni miau a, chuvang chuanin hemi concept hi ah kan hresual thin a, ah tun thleng hianin hei Aizawl khaw chhungah ngei pawhin pa thenkhat chuan khatianga rul chuk haw lo a inngai khan awm tlat a ni. Kum 2009 khan Vanglaini article ka ziak a rul chuk ah tur haw lo mihring a awm theih loh zia leh tur nei lo hoin an lo chuk thin avanga khatianga haw lo anga inngai kha an nih thu vel te chiang takan ka ziak tawh a, amaherawhchu chu chu khami hnu lawkah khan April, May thla khat thla khat a ral chhoh ve ve khanin rul chuk haw lo a inngai pahnih kha rul ngaiin chuk hlum a ni. Mizoram chhungah hian chu chu rul ngan chuk hlum Mizoram chhunga record fel fai tak keimahna ka zir chin atanga ka hriat ka chhinchhiah a nia. Rulin a chuk a, a rul zawk a thi daih mai a ti te hi an awm a maw? Chutianga sawi te chu an awm a. Hei hi ni e, thil vang a ni miah lo a, hemi awareness campaign kan nei a. Thingtlang khua hmun hran hran kan kal hian zawhna a awm deuh zia a ni. Hei han zawh chian hianin rul tuha a ni tlangpui ta. Rul tuha chu kan hriat angin viper a ni ta, foldable fangs kan tia an ngho hi a inthlep thei a ni, a sei bik a ni. Heng chawngkawr te, rul ngan ang te kha ang khan a mawm ve tet lo a, a sei a, ah a inthlak zung zung thei bawk a, a bal khanin a rawn to that leh te khan pahnih te pathum te a rawn to thei a ni. Chuvang chuanin mi an chuk leh khatiang zawng pawh khanin entir nan mihring te mi an chuk kha chu engtin emaw kan lo phu deuh ta a ni, kan thin deuh khanin anmahni khan duh angin an hmang thiam bik lo a ni, a intipalh ve thei tlat ta a ni. A chhan chu rul hianin an tur ve khi an haw ve tho a, engmaw chin chu immune ve mah se a dose sang chuan an thihpui ve tho a, khatah khan anmahni leh anmahni kha an lo inchuk ve palh thei ta a ni. Khatiangah khan ih anmahni kha pawh khan an nunna hial khan an lo chan ve thei a, a chhan chu an tur khan an haw ve tlat a, khatiang case kha a ni duh tlangpuiin ka hria a ni ka hmuh danah chuanin. Khatiang kha thil hlauhawm tak mai a ni a, miin rul zawk khan a chuk khan rul in haw tlat a, a inngaih a, rul tur kha haw ve reng reng lo anga a inngaih tlat chuan rul kha a hlauhawm lo hle mai a, a hlau lo hle mai thin a, tichuan a in rul a inchuk tir ta nge nge a, thih phah fo mai a ni. Khatiang kha sawi tur kan nei nual a ni. Khaw pakhatah chuan zawhte leh khuavang rul kha an lo insual a, zawhte khanin lo chhaih a ni. Tikhanin a rul khanin ṭan a lo la bawk a, a kha an ṭe tuar tuar mai a, an han hmuh khan an hlau hle mai a, tichuan pa pakhat khan pun ta a, ani khanin rul khan ih a haw zawk ah a inngai tlat mai a ni, rul khanin a chuk na thei lo a inngai a, hmawlh te reuh te mai fit khat awm lek hian khuavang rul kha hawlh beh a tum a, tichuan ani zan lampanga chaw zawng chi zan lama harh vang tak mai kha lo ni si a, nocturnal kan tih ang chi rul kha tichuan lo chuk a lo chuk thuai mai a. Rei lo te ah a thih phah ta a ni. Khatiang chi kha an tam em em a, chuvang chuan fimkhur a ngai hle a ni tih te kha khan tui hnih leh ni ta sela a tha ang e. Awle, tikhan room liana lungphun atangin bul kan han tan a, a in chaw beh lo ang reng khawp mai a in marawh chu kan programme a hmuhnawm tho in ka hria thlir tu ten in tangkaipui ngei pawh kan beisei a ni. Khati chin kha kan report chu ni leh phawt mai teh se.